Rinchhana hliam a nia ka ti tawp mai a, ka au vak reng bawk a. Khawzawl to East Lungdar road a tlan thin chuan helaiah hian thil an lo tawng fo tawh a. Sawi a biah teh khawpa pawh hmanzanah a hmain a rawn tlan a. A sanghal rawn phing chiah kha a lo zuang a ni kha. Tah chuanin a hmui hmawr khanin Bible pawh lo keu ve theih khawp mai a, lo tak tak chuan Bible kan chhiar mawlh mawlh mai lo. I sai i silai te kha lo miss lo tawlh palh ta se chuan a rawn bei ngei ang che maw? E, hma bak hma bak kha ka ni mai a, a zawn chiah kha ka awm na. Han chhut zuina tur awm ang pawh kha inring miah loh kha ni danglam tak chu ni ve dawn tih chu. Va khalh teh. Chuti em em a hlauh enge tia a tih chuan a ding a, a rawn hawi let a, Saw, saw saw min rawn um zui zel a nia ka ti ka kawh hmuh ta. Thiante ho pawh khanin mak ve tak a ni. Kan hlau ve ve a, ziap thu cheng lo a. Vawiin chu chhun chawlh ti hianin kan hmang mek a, Rema hianin an sanghal kah chungchang leh chumi hnua thil thleng Danglam tak mai a tawn vel te an sawi dawn a ni. Chuan helai sanghal in kah dawng khanin sanghal in kah tum khan a bul atangin a zan bawr atangin thil danglam deuh tak kha a ni vang khan kha lai kha han sawi chiang la an tan chho mai la tikhan. A sawti lai mel thum tlangah sawnin phaisen neih kum sawn a nia. Hlute hianin sawmi mel thum tlang lian maiah chuanin ba hmun hi nei a maw? Sawmi ba hmun a ba hmunah chuanin nghal chang hi chhuak thin a, an lo bei nasa tawh a, a hming than sanga te ho vel khan an lo bei hrep tawh a, kum chan ve dawn kum khat dawn bawk khan an lo bei dawn kap thei mai lo a, chu chu Urinchhan leh Parema khan an va chang ve a, zan khat kha chuan Urinchhana khan an tawng deuh zuk a mahse kap thei lo a e. Kim lo an lawm a nih hi sawm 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 ngai kan la nei a nih hi tel ve ngai an awm a nih hi an ti a mahse zanah khan min rawn phone ta chuan en naktuk zingah kan bei dawn nia ka tia ui nen khan mi an rawn sawm si a chu chu a zingah khanin kan kal phei a Rosangpuia nen. Chhante nen hian kan hual lut a, midang khan an lo chang a, chuan kha kha a vawi khatna ah khan kan lut fuh lo deuh a, kan hmu lo a, kan beidawng a, kan chhuak thla a, chuan a helam atang hian Melthum tlang lam atang hian motor dahna a hnai zawk a i haw kual leh hrim hrim ang u, lut chho leh hrim hrim ang u tia kan han lut chho leh a, motor dahna lam a nih vang khan kan han lut chho leh a. Ka pu Saia khianin a hei chu a thar mang e aw a ti a Rinchhana khanin a thar vak a mawn le nizan a mawh zan hmasa hnu vel a niang a khan ti mai mai a chuan khami atanga rei vak lo ah khanin ui khan an rawn la ta chuan uiin an rawn la kha kan um zui nghal a kei leh u Rinchhana leh Rosangpuii khan kan um zui nghal a. Parema te ho kha chu a thei keini chu kan fit lo em mai, nangni tleirawl zawk in awm a um zui mai ro an ti a, kan um zui ta. Chuan ka ngaih chhan hi mai sawhthing hmun tikah sawn a lo tang a, kan kap thei lo a, chuan ta tang chuanin ui khan rawn tlawm deuh a, a pik ang reng bawk sia channa lai kha an reh deuh duk a, ui kha kan han pui a. Mahse an ti tha duh vak ta lo a tah khan tun Rosangpui hi a rawn thleng thla Rosangpui khanin e hei a hla lutuk a rawn ti a a rawn tlan thla a ani chhanhim a sawhthing hmun pik lamah khan a tlan lut a a sangha kha a lo inthiar fihlim hman a fihlim hman a ui khan an beih chhunzawm lo vang khan tah chuan he lamah chuan a kal lo kan ti a u Rinchhan nen khan ui kha kan han fuih tha leh a chuan ani pu Banga leilet lamah hian a tlan thla a, Pu Banga lei let lama tlan thla kha e he lamah hian a tlan e kan tia. Rosangpuia uipui khanin a zuk bei tha leh a tah chuan kan han fuih kan han tlan thlak pui takah khan chuan Pu Rinchhan nen khan kan um thla ta e chu va bei leh e kan tia. Au chung deuh khanin ui fuih pawrh chung khan kan tlan thla ta. Kaiha Kaiha kut zungpui tiat bawr vel hi aniang a pal chhum thla hmawk hmawk a nia kan hmanhmawh lutuk kha chuan tah chuanin Kaiha kan han pal kha U Rinchhana khanin a silai ir kha ti tla ta tah chuan ka tlan pel ta U Rinchhana kha. Ka tlan pel thla pik chin chiah chiah hian a lo tang a khumi pu banga lei let chung zawn chho chiah mual khami mual te hlawm Chhang vel ami kha? Umm aw chhang chhang bawn pik a ram changa chhang bawn pik tla kha nia a pik tha ang reng khawp mai a chu chu ka tlan thla tlang a kei kha chuan silai kha mu khat chiah ka nei a tah khan SG mu khat chiah kha ka nei a chuan ka thun a a sanghal kha ka va hmu nghal a sanghal khan min hmu lo a kharun kung bulah hian ka ding a kharun kung bul atang khan behchhan hian ka tin ta ka hmeh puh hma chiah khanin ah a cheng kha ka kut hian a si hman ti tiang a si a si deuh tho ang chu chu u Rinchhana kha a rawn tlan thla kha ni kei ka thleng thla tawh tih kha a hre si lo a ui kha zam deuh reuh chung khanin a boh bawk sia an ngam lutuk loh deuh avang khan chuan a sanghal nen kan inkarah khan a rawn thleng thla a rawn lang hlawl mai a u Rinchhana kha a sanghal a chuan a rawn hmu nghal ta dah khan. A sanghal khan a rawn phin ta a, Urinchhana kha a rawn vawr a, Urinchhana kha lo zuan nachang a hre hlauh a Urinchhana kha a sanghal rawn phin chiah kha a lo zuang a ni kha tah chuanin a hmui hmawr khanin a mahni chuanin a theih chhung chu kal loh ka duh. Ani khawp ni e aw engemaw hmanlai pasal tha pawn an hlauh ber alawm sahrang an zam ngai lo mawngah chuan a rawn tauh hman a maw tia a rawn vawr hman chiah chiah chuan a vawr sang ang reng khawp mai fit fit ruk bawr vel chu kangin ka ring a hmuh hmawr kha chuan a rawn tauh a rawn tla leh kha a den tliah kha khang Hling khang kha ban pum tih vel hi rawn delh tliak thla rawp mai u Rinchhana khan amah pawh kha a buai deuh a hnang ti tih ve deuh amah pawh kha. E, in kah hnu a ni lo, in kah hma in maw lo vawr chu. Aw, kah hma, kah hma, kah, kah hma daih. Khami a hliam vel khan a vawr a man tia ti tihna vel an sawi dah kha chuan. A hliam lo, kah hma daih in a ni ta. Chuan khami u Rinchhana rawn phin a silai perna lam pawh kha hre tawh lo a ni kha chuan. U Rinchhana rawn phing rawn tlang chiah kha Pa sawi a a hlam hnih hlam hnih tha vel a ni mai. Tiang vel khan ka zawn ah tak hian a rawn ding ta kha kha ka lo kap ta. Khatah khan ka silai mu kha mak khawp a SG mukua kan thun a. A pa sawi a hlam hnih ang vel tak tak a mi kap ka ni chung khan ka silai mu khan a hnung zang ah hian a mu kha a intlar phei a mu thum chiah hian a fuh a. Ah va hawl va phar thui deuh ta ila ban silai keng ta ila phar thui deuh kan hawlh phat ti tih mai ang ting vel ami chu ka kap ta ka kah hnaih teh lul nen khan ka silai mu thawh dan te kha mak khawp mai a. A mak ve ka ka tihna riau chu khan lo put chat cheng a heng khan kha sangha sanghal nghal chang in in um a ni ta ti mai ang tinge chumi chu silai mu khat chiah kha i ken na chhan te pawh kha aniang leh aw ka tih kha min i bik kha maw SG mu mu khat chiah ka nei kha i ti bawk sia kha engemaw hei sangha la chu kan kah hian vawi khat thal tawp loh kha a lo awm ve a ni khatiang han chhut zui na tur awm ang pawh kha inring miah loh kha a ni danglam tak chu ni ve dawn tih chu ni ve deuh hrim hrim a ni chu me drawh nia thiante ho thiante ho pawh khanin mak ve tak a ni silai mu an ngah hlawm lutuk hei panga ka te ho te khanin mu sawm dawn khan lo nei reng mahse thiante kha a hei silai mu hei chauh hi ka nei tliah khan in dil mai awm te khan hei ni dangah chuanin a ka silai mu ka ring lo viau mai a tun chu hemawi silai mu khawl thun min lo pai lawk teh vawiin chu kan inti mai zel a mahse khami ni khan nachang reng reng kha keimah pawh khan ka lo hre miah lo a a kawh chhuak ve deuh tawp kha a ni mai khami ni khami tum kha chu. A engemaw thil danglam tak tawn dawn ni hi chuanin thil eng engemaw hi a mak ve khawp a a thleng danglam tak hianin a lo thleng ve hi a ni ber mai a khami ni pawh kha chu silai mu khat chauh kha khami kha i sai i silai te kha lo miss Lo tawlh palh ta se chuan a rawn bei ngei ang che maw? E, hmabak, hmabak kha ka ni mai a, a zawn chiah kha ka awmna lam hnih ang vel kha a ni mai a. Rinchhana kha vawr tawh sia. Aw, vawr tawh a, keimah kha a sanghal nen kan inkar a, u Rinchhana kha rawn tla thla chiah chiah kha a ni ta. A rawn tlang chiah kha ka zawnah chiah khan a rawn ding ta. Mi rawn hmuh leh ka kah kha a inrual nghal ta. Kha rawn kum bula lo ding kha ka ni ta kei chu maw? A a mak ve khawp mai kha mini kha chu kei pawn mak ka ti thin a kan ngaihtuah lek kan ngaihtuah let hian chuan khatia kan han kap tlu chiah kha kan han kap tlu chiah kha vawi khat a rawn let thla a. Chuan a sanghala kha ka buaipui tawh lo a tah khan u Rinchhana kha eh kei chuanin hliam thler dei duai tawh turah khan ka ngai a, u Rinchhana hliam a nia ka ti tawp mai a, ka au vak reng bawk a. Chhante Chhante hi kan chhak deuhah khan a lo awm a ni kha, Chhante khanin a hre vek a ka tawng kha. Chuan he u Rinchhana hliam a nia hei ka ti a, ka tlan phei u Rinchhan kha ka buaipui nghal ta, a sanghala pawh kha ka buaipui tawh lo. Chuan tah chuan u Rinchhana kha a rawn tho a, ka va bawi sawm a, tah chuanin a ka na lo e, ka hliam lo e hei. A hmui hmawr chuanin ka mawngah, ka mawng bawrah hian ti hian mi rawn vawr hman a hmui hmawr chuan a ti a, kan han in en vel a, tah chuanin a lo hliam lo a, a sanghala kha rawn thawh leh tum chiah kha Turinchhena khan a silai kha zawng a, e e, silai mu ka nei tawh miah lo nia ka ti a, a rawn thawh leh kha tum a sanghala kha chuan kei chuan silai mu ka nei tawh miah lo nia ka ti a, Urinchhena'n a silai a zawng a va kal phei a, va kap nawn ta a, a ni a. Hrawkah hian a kap a, tia la let deuh hut rawn thawh tum lai kha ni vang khan Aw, i i kah kha chuan i i kah khan a awp a awp rawk hrim hrim a ni maw? Aw, a ka kap kha vawi khat ka chhakah hian a ni ta, ka zawn chiah hian a ni ta. Phei zawngin a rawn awm tihna a mi kah dan? Aw, phei zawngin ti hian phei zawngin a rawn tlan a, phei zawngin a rawn ding a maw? Aw. Chuan a rawn inher hma chiahin ka kap ta, a a nak pangper zawngin maw ka kap ta, chuan Kha kha vawi khat ten a rawn let thla tawp a, a rawn let thla tawp a, a rawn hniak a phawi lo hrim hrim a rawn let thla tawp a, chuan khami rawn thaw leh tum kha va kap nawn ta u Rinchhana khan. Chuan khatia an va kap nawn leh kha a midang te kha kan han au a, kan thian te ho te kha kan han in au khawm a, kan han in chi bai a, a kan lawm khawp mai a khatah khan vawi khat nghal chang ka kah ve na ania kha kha nghal chang pakhat ka kah Na ni e, tun chu thiante zarah sanghal ka kap ve ta te kha ka ti ka lawm khawp mai a kha mi tum khan. Chuan Parema te, Rosangpuia te ho kha an rawn thleng thla a, Pu Chhante te, Nghaka te ho kha an rawn thleng a. Paruk lai a ni maw ni? Paruk. Ni lo, paruk. Ka pu Saia pawh la awm bawk a maw? Ani kha ka mit tlang bawr a uiin an han lak chiah khanin ani kha ah chulai mel thum tlang chu zau a ni miah lo a mahse a lo bo nasa khawp mai a kawng kha. A zawl aw a ni lo a a a tum lohna leh rin lohna deuhah khanin a lo chhuak daih mai a ni pawh. A ngaw bawk sia. A in ang deuh deuh kha ngaw hnuaiah chuanin a in ang deuh deuh kha ni ta mai a hriatna kha awm duh lutuk a maw? Chuan tah chuanin kei ka lo nia Chhantea a nia Rinchhana U Rinchhana a nia Parema chuan Rosangpuia Panghaka chu chu kan ni ta chuan khatia kan han kap thlu kan han hnuhsawn mai kha kan tum a kan lo kan hnuksawn thei miah lo a pakhat chauh kha chuanin an lo pawt zo lo a lian khawp mai a sum sarih sum sarih tha zer zawr a nia a a sum lian deuh nan sum khanin sum sarih tha kha a ni mai a a beng kan han bel chiang a kha sanghal kha kan han zawn thla lei let pan hian. Mi paruk in kan zawn a, lian ve tak chu ni, kan kalpui hlei thei miah lo mai leilet zawlah pawh khan chuan Pu Banga te leilet zawlah maw? Pu Banga te leilet zawlah khan kan zawn thlat a, chuan kan kalpui hlei thei lo, mi pali a laiah a hnung a hnung a keah hian ti hian kan tawn a, a hnungah pahnih a hmaah pahnih a laiah khanin an lo do bawk a maw thingin chuan kan zawn a, leilet kan han thleng thla a. Kan han bel chiang vel a, ah bal ei a ni bawk a, thau pawh thau a rit hup mai a, chuan tah chuanin lei let zawlah pangha ka kha rawn tlan thla a motor in motor a han la kan hlang a, chuan kan hawhna inah khan a pumin ek hei vawi khat kahna te nia pumin inah chan ang u an tia thiante ho khan chuan. Inah kan phur hawng a, inah khan kan chan ta. Kan han bel chiang atah khan a beng kha mak deuh mai bial lutuk tak mai hian a beng kha a lo inver a, beng a hei chu chhinchhiahna a ni ang ah khan han ti fiam thu mai mai a, ai u te ho pawh khanin mak khan ti ve khawp mai a. Sanghal beng verh sanghal beng verh. A kawtlang pawp. Aw kawtlang pawp. A vei lam. Bial lutuk hian a ding lam a ding lamah a kawtlang. Bial lutuk a khawl a bial lutuk a verh ang chiah bial hian a ni mai. Chuan an han chan a a a sa pawh tam khawp mai an chang tha khawp mai kha mi tum pawh khanin a sangha la kha lian bawk a a sawti lai kan beih boruak vel chu kha kha ni deuh mai a sanghal bik ah chuan maw chuan a hnua thil thleng leh kha chuan sanghal ina a vawr ri chhan a chu ih nen chuanin khawzawl a inkal ta bike in. Chulai in sanghal kahna chu mel thum atang kan tlan phei ta labour buk a lo awm ta chalrang atanga mel thum sawmi dam phei an kal phei ta i kahna chu a rah leh lam ang chiah kha a ni mai tihna a ni maw? Aaa aw a rah leh lam labour buk a rah leh lam chiah phaisen lam ken sawmi mel thum tlang a a va liam em? Liam lo. E, a tlang dung tlang. He lampang chhawn tak pu banga lei let chung chho tak labour buk ep chiah sawn ni mai. Labour buk in lampang a la ni chu aw labour buk in lam. Umm chuan khami kha i sanghal kah chuanin kha kha chu lo ni ta khawzawl in kal a in haw leh lam a i sanghal kahna zawn a in thil tawn a kha le han kha kha han sawi leh rawh le. Zawn zawn. Chiah pawh a ni lo a. Ai, a zawn chu ni deuh ber mai lo mi, a bawr? Ni, a bawr vel chu ni tho, meng chu sawti lai phei bawr vel maw? Aw, chulai phei bawr vel chu hmun khat a sawi vek kha ni mai a ti mai ang, mel thum bawr. A hnu kar, kar khat, sanghal kan kar tanga kar khat hnu vel niin ka hria. Umm. Tah chuanin U Rinchhana hian. Phone lei hi tuma inah ka lo awm mai mai a kei kha chu inah hian ka lo mu mai mai a a rawn tlan phei a u Rinchhana kha min rawn ko a Khawzawlah min va kalpui lawk teh phone lei ka duh a rawn ti a ah kei kei lah kei khanin a tih tur em em ka lo neih loh vang khan ah ni e chuti thian ten a In tih te chuanin ni mai lawm ka ti a, ka hak lai nen khan ka tho a ka kal ve tawp a, chapal nen khan ka tho a, hak lai nen khan ka chuang ve tawp a kan bei phei ta, kal lamah kha chuan kan thleng hma khawp mai a, chuan ah khami kan thleng phei kha phone kha kan en ta chumi. Khawi lai peng nge veng chung lampang chhohna saw ti lai bazar chhak workshop chhak lawk a mi ah chuan a nia chuan hemi kan en kan en zo kha pahming te te inah hian kan chawl chho a chuan a hun chuan kan tlai lutuk dawn i haw dawn tawh ang hmiang ka ti a chuan hun thlenah khanin a zu. Inhaw chak awm ve mawle tih pawisa kha nei tawh lo a, ah nu ruat changin pawisa kha kan hman sak a, kei pawh khanin nge khawzawl kal khawzawl kal ve ta rau rau eng emaw le lo hnih khat te chu intur kan zawng dawn a mi ka ti a chuan u Rinchhana khan nia tia kan zawng ta chuan zu chu kan lei ngei mai a bag ah hian ka ka hetah chuan in lo ang khua kan in dawn nia ka ti a. Bag chhung pawh kha ka lo en chiang lem lo a, bag ah khan ka khung tawp a, ka ak tawp a, chuan U Rinchhana khan a khalh ta leh kha. Chawngtlai thlen hma deuh sawnin ka tikawr leh ka kawr kha rawn hnawng ta, rawn huh ta e, khai kan thil ah hi ding teh a pawp a nih ka va ring e ka ti a, kan han hnim a, kan han en kha tah khan tlawn khat kan la a. A vai khan a lo kang vek a, a pawp a bag ah khanin thil zum thil hriam in a lo chhun nge ni. Pakhat mah kan in hman ta lo a kan zu lak pawh kha chuan ka rawn tlan leh ta ta tang chuan kan ui thu te kan sawi kan sawi a, chawngtlai ah khian ka rawn chawl ta chuan aa. Ka in chak si a tih sap thei tui sap thei tui hi no hnih ve ve kha kan in a eh puar ah ringawt a thawk kei chu ka in peih lo awmzia awm lo ka tia sap thei tui mai mai a nih vang khan a kan rui chuang si lo a kai theih chuang si lo pum kha a puar pung ringawt a. Ua tha lo duh em em a, tu zawng tu ni mai a, chuan dar sarih bawr vel a ni a, a ni dar sarih leh a chan ve ri tep tawh ang a, e khai kan tlai dawn lutuk nupui fanau te pawn ngei duh awm e ka ti a, chuan tah chuan kan nu te hi inpuiah inpuiah an lo awm a chuan kan tlan hawng ta dar sarih leh chanve bawr vel a rik hma deuh vel khan chuan Ulanchhana hian a khalh a ramri kan rawn thleng thla saw kei kha chu hetiang lampang kha ka rilruah khan a awm lo hrim hrim a hei thla tih vel lampang ang hrim hrim a kha chuan ramri atang sawnin. Kan lir kha chak lo ta lutuk a, kei kha chuan engmah tah khan ka la hrethiam lo a, chuan ramri atang ka rawn tlan chho sawmi ka pu Saia te sawhthing hmun mual tak ka rawn dak chhuak a, ramri atang hrim hrim chuan second gear second gear deuh hlir khan a tlan a, second gear leh third gear third gear kha chu la mang lo mi kha a zo lo a, kawng chho em em a awm lo a nia. Chulai chho ah chuan chuan ka pu sai saw thing hmun mual tak a rawn dak chhuak kawng zawl tlem tawi te a awm ta mual tak a rawn dak chhuak ah sawn zawl tawi te a awm a chho leh det ta chuti lai kawng zawl laiah tak mai chuanin kan bike kha a rah pawhin rah khalh chung lo u rinchhan a pawh kha kei pawh chuti tho kan bike kha tihian a rawn awn tawp mai a tihian tihian a awn tawp a kan inrah khalh chuang miah lo a a rawn awn tawp mahse a ngil leh nghal mai a tlan leh mai tho a mahse. Bike kha chak lo tal tuk a, a race vung vung thin bawk sia, kei lah kei lah pek chuanin i va han tlo em em kha ka lo ti mai mai a, chuan a rawn tlan zel ah sawmi mel thum kan rawn dah chhuah hma deuh vel sawnglai kawng zawl phei zawl tlem in a chho ve deuh a sawnglai bawr vel te sawn a tlan chak thei miah lo a u Rinchhana kha bike kha a lir tawk tawk a ni mai a. Bike kha a la fit tha viau a, a la thar tha viau a kha ta kan ken pawh khanin bike lamah kha chuan complaint na engmah kha a awm lo hrim hrim a. Chuan a rawn tlan zel a, sawmi engtin nge kan sawi ang aw sawti lai sawmi labour buk rawn thlen phei labour buk. Pelh chiah heti lampang khaw lam atanga kal chuan labour buk thlen phei hma chiah ni thung si maw a mual tak kan dak chhuak a kawng zawl phei a ni saw chumi kawng zawl phei takah chuanin number un khan a rest ta vak vak mai a chuan rema chhuk la. Enteh a ti a, ai va han tlaw tak e aw kawng zulah pawh enge nang hi i rui nge nia te kha ka ti fiam vel a, ruah kha a sur nasa lutuk a tah chuan ruah rawn sur lai kha kan sawi tir leh lawk ang a, khumi ramri ka rawn pelh deuh lawk atang pawn ruah kha a rawn tam lutuk tak mai khan a rawn sur tan ata tang huan chuan. Tah chuanin ka chhuk ta bike atang khan a rahna te kha a ke te kha ka zuk dap a ti hian a ke te hi thep a ni lo maw le ka ti. Ka zuk dap a, a rahna tur hma tak te kha ka han dap a, kawngah khanin tui kha a lo tling ve deuh bawk sia, zawl a nih vang khan. Chuan tah khan a urinchhan engmah khuar pawh a awm lo. Tlan rawh tlan rawh a a i tlaw lutuk kha ka ti a, ka ti ti bawrh bawrh a, kai kha chuan engmah kha ting lam kha ka lo ngaihtuah miah lo hrim hrim a, ani kha chuanin a hnua sawi leh kha chuan ramri atang khan a dik lo tih ka hre daih tawh a kha a ti a, chuan tah chuanin nawr rawh a ti a, number one ah a lut a, ka nawr ta chuan a a tha pangngai leh mai a tah chuanin kan nawr kha. Chuan le lawn rawh le a ti a, khami bike a kan lawn tur chiah kha mi a back light eng eng ina chiah taka chhun theih a bike ah khanin chutai la ti hian va ban ila ka va ban phak ang thuak ina fit khat vel chuan ka la ban pha lo mai thei ka hnung lawkah hian hmai nei lo kha a lo ding a hmai a nei miah lo a a taksa ruang am chu a puitling ni si mahse a lian lo a amah kha. E, naupang te khan ti maw ka ti? Aw, a taksa pumruaah chuanin hei Saidingliana te ang tiang vel. E, aw tleirawl ang vel maw? Aw. Rawl thar kan ti ang rual. Tiang vel khi nia taksa a san zawng te ah chuan mahse amah kha hei ka tawng lo haw lo se ka parama te ang. chi kha ka ka parama te ang pian kha a ni mai lian lo mahse hei sa tha si aw tih tiang ang kha a nia. Kan hawi let hetia bike a kan lawn tur bike kan lawn tur tia kan kar tur kan hawi let kha a lo ding reng mai a kha kha a kamis hak kha a var uk lampang tial hi nia kan inhmu chiang khawp mai a khatah khan chuan bike ah khan ka lawn ta Rinchhana nak ah khan tihian ka tham a rek sek kha hnung lamah ka ak ta chuan ka tham a he u Rinchhan hnung lam hawi mi hnung lam hawi let mi lo tlan char char rawh ka ti tawp a ka hlau lutuk a ni ruah kha sur a mahse ruah kha tla lo ta se ka thawmhnaw kha zawr vek tho ang ka ring ka thlan fim khan mi bual nasa lutuk a ni chu maw ka hlau lutuk a ni ka zep lo a ka hlau a ni tawp mai ni. Khami tum kha chu. Rinchhan ah Rinchhan chuan hmuh pui ve che em khalai tak kha. Umm lo ngaithla zel lo va sawi dawn lo chuan kan tlan ta u Rinchhan ah khan ah chuti em em a eng emaw hlauh tur awm maw le va zia lo ve tih a nak kha ka lo tham na lutuk deuh aniang ka lo tham pilh deuh a nak kha maw tinah a t-shirt chauh kha kha ka vang khan ani pawh khan keipawh t-shirt chauh ha kha ka nia tah khan. Chuan ni a khai va khalh teh chu ti em em a hlauh enge tia a tih hian a ding a a rawn hawi let a saw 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 mi rawn um zui zel a nia ka ti ka kawh hmuh ta tah chuan a rawn hmu ve ta a rinchhan a kha a ni chuan bike kha min khalh tir ta tah chuan bike kha kan han khalh kha u rinchhan a kha tah chuanin. a hnungah khan a chuang ve ta. Ani pawh khan a hlau ve tho a, mahse a patling ka tia, a rilru pawh a huai ka tia. Ka hlauh lutuk a hlauh avang khanin ani kha chu a inti pachang a, tah khan dik taka sawi chuan ani pawh khanin a a hlauh chu ka hlau ve tho mai a tia, ani pawh khan a hlau ve tho a. Tah chuan a hnung zawkah khan a chuang ta. Ka tham ang chiah khan mi tham ve tho a kei pawh khan tih ka nak ah hian a tham ve tho tih ka kawr a. Ka t-shirt chu ah a pawt arh a pawt arh a tlang phei chu pawt arh deuh vek a a hak tlak tawh loh a ka t-shirt pawh kha chuan tah chuan kan han kan han tlan kha bike kha ka duhna laiah khan a tlan thei reng reng lo mai a a khalh chu ka khalh a mahse chang leh sir deuhah hian a tlan a chang leh kawng laiah. A chang leh chhak lam sir deuhah hian bike kha ka control lo. A steering kha chu ka vawn mahse ka control lo. A chang leh khuarah te khanin a lut leh thin a. Chuan U Rinchhana kha ti hian a va hawi phei a va hawi phei thin a, khemaw ding teh a ti a. A let zawngin kan chuang ang e tia hnung lam hawi zawng khan a chuang ta a. Chuan hnung lam hawi zawngin a chuang a. A saw rem a, min rawn um zui zel, a rawn kal ve zel a ti ta. Tia kawngkual, kawngkual hi kan dak chhuak chiah kawngkual, kawngkuala kan han tlan chhuak chiah kha kawngkualah hianin a rawn lang ve leh chiah, kawngkual kan thlen dawn chiah khanin kawngkualah hian a rawn lang ve leh chiah chiah a, kawngkualah khan a rawn lang ve chiah chiah a. U Rinchhana khanin a hei eng emaw duh a nei aniang han ding teh a tia biak kha a tum thin a, a chhuk a a va kal hnai a va pan hnai thin a. He tui neih tui neih phawt chuanin sawi rawh kan tih theih zawng a nih chuanin kan lo tihsak ang che mahse min ti buai tawh suh a ti ta a chuan tah chuanin ani kha Tiak kan va um let deuh biak kan tum a, kan va tlan let deuh khanin hei kawngkualah khan a tlan liam ve leh chiah chiah a, a tlan let a, kawngkualah khanin a bo leh zel a mah kha hmuh turah kha a awm leh tawh thin si lo a, chuan bike ah kan han lawn a, kan han tlan chhuak leh chiah kha kawngkual atang a rawn lang leh chiah chiah zel a, tichuan min rawn um zel ta a, kawngah hian chhum kha zing nguai nguai a. Tlan pawh kha tlan chak theih loh hrim hrim a, tlan pawh kha tlan chak theih loh hrim hrim a, kawngah khan chhung kha zing a zin nasa lutuk ang a khan ruah kha sur tam ruah kha sur tam ang reng bawk sia chuan tah chuanin sawmi mel thum tlang mel thum kawn kan rawn chhuah hma deuh sawn vawi khat kha ding leh teh a tih u rinchhan a ni chuan ka ding leh a tah chuan. Kan han ding leh kha u Rinchhana kha rang zet khan bike atang hian a chhuk a, a va tlan let ta thut a, chuan eng nge mawni du neih engmah a biak tawng theih bawk si lo a, a ti a, a va tlan phei biak leh kha va tum a tah chuan mahse kawng kualah khan ani kha tlan liam ve leh chiah chiah hmuh tur kha a awm lo leh zel sia. Tun Melthum kawn tak zawk a rawn dak chhuak chiah a, a mak khawp mai. Kawngah khan chhum a zing nguai nguai a, thla khan lian khawp a, keimahna ka hmuh danah kha chuan thla khan khawvel kha khat deuh tawp a ni mai, thla bial lian pui hian thla kha bial khami sanah khan maw chuan. Ruah sur. Aw ruah kha a sur a, mahse Melthum kawn kan rawn chhuah kha chuan a han lam. A han tla siar siar la reh fel lo a la tla siar siar a kan huh zawr vek a keimahni pawh kha tah chuan chuan khatia Melthum kawn khan dak chhuk chiah kha a zawl zawl laiah tak chuanin kan ding ta Melthum kawn kan tlan kual kan thleng dawn chiah saw zawl tuitlin thinna lai awm saw sawmi tuitlin tuitlin thinna lai saw kan rawn tlan pel chiah sawti laiah chuanin kan ding leh ta. Tah chuanin U Rinchhana khan meizial te kha phawrh a, umm a ti. Tah chuan kan pian lawkah ding ve reng tho kan hmuh phakin chuan bike bulah keini kan ding a, a kan in en ti tawp mai ang tah kha chuan U Rinchhana khanin eng nge dui neih sawi rawh tha deuhin sawi la kan tih theih zawng a nih chuan kan tihsak em em ang che a ti a. Tah chuanin kan kan pian lawkah khan a ding ve reng a, kan kan inhmu reng ta. Meizial kha phawrh a, U Rinchhana khan meizial te i zu duh em a ti a. Kha a ti meizial te kha theh thei a maw? Chuan meizial kha theh phei a, tah chuan ngawi reng khan a ding a, chemi a lo khan a ding a, tah chuan U Rinchhana kha a va kal hnai a, a va kal hnaih deuh kha chuan a tawlh let zel a amah kha kualah khan a bo leh zel a kawng kual a thlen chiah khan maw hmuh tur kha a awm leh thin si lo a, chuan tah chuan U Rinchhana khan a. Bag ka lo ak ange khawi a ti keimah khan bike a khalh avang khanin kal leh mai ang a ti a chuan kan tlan leh ta sawmi Pu Hrang Famkima te huan zawn tak saw kan thleng phei a Famkima te huan zawn takah sawn Kawng thlang lampang a rai ruang kung hung hi awm ta. Sawmi Pu Hranghlir te nen a inrina thlen phei hma chiah zawl sawmi zawl chak deuh hret a saw ti lai rai ruang kung zawn kan thlen chiah chuan rickshaw kha ti hian a ak a u rinchhana khan ti hian ka nak a dawm a ni ti hian ka kawrah khan a tham ta ti hian ka nak a dawm a chuan tah chuan sawmi zawn tak kan thlen chuan u rinchhana bag ah kha Pawt thla tawp mai a chuan U Rinchhan khan Rema Rema ding teh ding teh ka bag a la daih a nia a ti a chuan tah chuan ka ding lawk thei lo a thui lo te kan tlan thla Pu Hrangler te nen a inrina zawn bul te ah chuan ka ding a tah chuan a chhuk nghal a ni kha an han chhum kha zin nasat em avang khanin an han tlan chho tawi te an tlan chho kha Rema bike kha kawi her teh helam ah headlight rawn chhun tir teh a ti a bike kha ka kuai her dawn a ka kuai her zo ta miah lo mai bike kha side stand kha chu ka ti thla a ka stand mai a mahse ka kuai her dawn kha bike kha ka kuai her zo lo hrim hrim a rin a rit lutuk a bike kha maw chuan tah chuan u Rinchhana kha tlan chho ta daih sia chuan ka han tlan chho ve a kan han um a tah chuan sawmi umm. Tunge Pabiak hmuna te Lakhuih thei huan thlen hma chiah kawng thlang lama kawngkama thlam awm Vohbika te. Aw, Vohbika te. Sawmi te thlam zawn kan han thleng kha khimi a chhak kawng kual a khanin a liam leh chiah chiah a. Tah chuanin U Rinchhan kha, a U Rinchhan duh leh kan zawng mai dawn nia. Ka ti bag kha kan zawng nghal ta tah chuan a pawh thlakna lai bawrah chuan maw tah chuan bag kha kan hmu miah lo ta chuvanga um tlang chho chu kan ni ta tah chuan kan han um tlang chho kha bo leh ta daih se a u Rinchhan naktuk zingah engpawh ni se khawvar hunah an zawng tha leh mai dawn nia a a chhungah khan ka phone lei thar a awm a tel lo chuan ka haw dawn lo ka hmuh hma chuan ka haw dawn lo. I duh leh min lo haw san min lo han haw san mai rawh tih tah chuan kan kal let thla leh rai ruang kung bula pawh thlakna zawn bawk chu kan zawng leh ta chuan chutah chuanin ah mak deuh maiin. E chumi hma chuan ti hian a ti a, I duh leh lo han haw mai rawh, kei chu ka bag tel lo kha chuan ka haw dawn lo a ti ta. Chuan a rawn lang leh chiah chiah a ni, kawng kualah khan kan han chuk thla kha. Chuan u Rinchha khan han um let chho leh, a han tlan let chho leh bag kan hmu si lo kha. Chuan kei khan in e, thi leh ruam khatah dam leh tlang khatah ka ti, ka hlau lutuk a kei kha chuan. Tichuan ka tia ka um zui chho ta hnungah khan chuan kan han um chho kha kawng kual a thlen khan a bo leh zel si tih nihna kha kan hre tawh si lo a, chuan hei hlau tho si thinrim ve ur tho si khan bike awmna lamah khan kan let thla ta, tah chuan kan bike bulah hian tha deuh mai khan kan bag kha a lo intung kan bag kha a lo awm a nih chu kan bike ah khanin tihian bike kha ka stand ta a awn ta kha. Khami ngheng khan bag kha a lo intung ta a, kan han check vel kan han en vel a, engmah kha a lo huh miah lo a, chuan a maka tih deuh chu bag an pawt thla a, heti hian U Rinchhana khan bike ka khalh a, U Rinchhana khan ka nak ah ti hian a vuan a, a kut lehlam lehlamin chuan kha kha rucksack a nia a ah tian dar lehlam lehlam a bah hi a ni ta, tian ka nak ah a vuan ta a kut pahnih khan. Chu chu bag an han pawt thla tawp a, bag kha a pawh thlakna zawnah khan a awm miah lo mai a, chuan a ahna pawh kha an han pawt thla kha bike bulah khan bag kha lo intung leh mek an han en fiah kha mak ve deuh chu a bag a kha chhe miah lo mai a, a ahna pawh kha chhe miah lo mai a, khalai te kha mak ka ti ve deuh hlek a keimah chuanin hei tia. A pawh thlakna zawn a awm si loin. Aw, a pawh thlakna zawnah khanin Ka tlan pel thla ka ding lawk ka din lawk theih loh avangin chuan bag a la daih a nia ding rawh a tih khanin hlam sawm vel ka la tlan leh ang hlam sawm bawr vel kha ka la tlan leh ta chuan ka ding ta chuan kan han chhuk kan han zawng kan hmu miah lo mahse kan let thla len a bike bulah bag tha deuhin a lo in tung a kan han en fia a ahna te engmah chhe si lo kha mak ve deuh chu ni tihian a ak kha a ni ta. Tin ka nak a vuan ta, kha kha bag kha pawt thla tawp ta, a kut khan ka nak a vawnna kha thlah miah si lo a, mahse a ahna pawh kha chhe chuang miah lo mai a bag a kha maw, kha lai te kha chu mak, thil mak ve tak chu ni. Bag kha a ak leh ta chuan kal leh rawh a ti a, chuan ka rawn tlan leh ta tah chuan ka rawn tlan zel sawmi pahming than sanga huan mual tak a la hruih thei huan mual tak kawng thlang lama Telephone ban saw saw chumi ban bulah sawn kan ding ta tah chuanin sawmi a piah kawng kual thlen hma chiah aw kawng kual rawn pelh chiah ah sawnin a ding ta ngar ngar a tah chuan tah chuan kan ding a kan han en let a u Rinchhana khanin an han biak leh khan han tum ngial a mahse va kal phei tawh lo a u Rinchhana pawh kha tah khan biak kha tum nasa khawp a mahse a ngawih reng avang khanin an tlan tah chuanin a an tlan leh tawh mai dawn mi a ti a umm a ti tah chuan a ding ta ngar ngar ta kan tlan ta kan tlan pawh khan a rawn kal ta lo ta sawmi pa hming Thansanga huan mualah chiah sawn min um kha duh tawk ta chuan hetia kan han tlan phei kha khawhai V_D_P ho kha. An lo awm a mel hmel sawn chuan kan thil tawn vel buk ah sawnin pakhat a tirah chuan kawng hnathawk patling pakhat hi lo riak a chu chu kan han sawi a kan chanchin te kha kan han hrilh a U Rinchhana khan silai te khan han dil leh vel a U Rinchhana khan tah khan va let leh ka duh a ti a chuan silai khan lo kawl si lo a chuan Kapa khan a sawi a biah teh. Khawpa pawh hmanzanah a hmain a rawn tlan a, an khaw thlengin kan va dah tawh alawm. Ani pawh khan a rawn tawng a, rawn hmu a tia. Chuan a kan ti ti kan ti ti a, rei lo te kha kan han thu khawhai ho khan rawn thleng ta VDP ho kha. Khami VDP ho khanin eng nge chan tih tur khan lo nei deuh aniang. Chuan e inrualin kan han haw chho ange kan ti a. Chuan a lai takah min tlan tir ta bike kha khalh leh rawh le tia ul chan khan bike pawh kha ka khalh thei tawh lo hmel hni tang kha chuan keimah kha ka taksa zawng zawng kha a vek a ni chuh keimah taksa kha ka khur nasa bawk sia chuan u Rinchhana khan a khalh ta chuan hetah Tuna Zotui peng atang khuan kan rawn haw ngam lo a, Thlanmual lam pal tlang kha kan hreh dun a nih chu khami tum pawh khan. Chuan Hetah khawhai ho rual zel khan kan tlan chho khitah englo atang peng atang hian ka rawn haw chho ta a chuan kan rawn lut chho ka pu Saite nen hian a rawn lut chho ka rawn sawi bawrh bawrh a thlan fim khan mi kha bual khat vek a keimahni kha ruah kha kan indo hnawng bawk nen khan hmai kha chu thlan fim hi ni tawp mai a a hlauh khan kan hlau bawk a. Umm a nangmahni pawh kha in dal vek an ti tlat in nangmahni kha maw? Min hmuh danah kha chuanin ka pu Saia te nupa khanin In da vek an ti mai ka hre mai a ni. In dang in dang vek e in hmel pawh in dang vek alawm in dang vek thei lawm an lo ti a kan hlau ve ve a ziap thu cheng lo a. Kan han haw kha a, lehlamah chuanin inkhawm te kan teima em em lo a, a inkhawm tam em em lo a kha tih lai pawn ram vah kha kan hrat em em a, a ram vah kha nuam kan ti. Mahse a khami zan kha chu a Bible pawh lo keu ve theih khawp mai, lo tak tak chuan Bible kan chhiar mawlh mawlh mai lo. Bible kha kan Keu chung mai ni. Eh, mi dawn lutuk rilru tawngtaina nen maw? Chhungte kei phei chu ani kha chu a ni ve em ka hre lo a u Rinchhana kha chu ani pawh khan a hlau a mu thei lo a mut theih loh thu kha chu sawi a khami zanah kha chuan a kei kha chu ka nupui leh ka fate ho nen kha kan indan tawh vang khanin ka u awm lai hi nia ka u rawn haw chhoh lai hi nia. Ka u ho khanin inpuiah ka nute ho nen hian an awm a tah chuan ah tawngtaina te khan rawn hmang a, keimah kha ka hlauh em avang khan tikhan kan han intawngtai ang lawp lawp a, Bible te kha kan han chhiar a, a zanah khan ka mu lo hrim hrim a keipawh kha ka meng tlei var thak a, kan nu lah khan lo hlau Ve bawk sia dawi ve hrim hrim a kan nu pawhin dawi a dawi ve lutuk a tih vel ramhui lampang vel han sawi hi chuanin khami zanah pawh khan min menpui char char a kan nupa khanin kan meng char char a kan mu thei meuh lo chu a ni kha kha ni deuh mai a ngaihnawm hle mai i kha kha nia a khawchhung khawchhungah pawh khan a ri hat a helai bial vel ih Khawzawl to East Lungdar road a tlan thin chuan helaiah hian thil an lo tawng fo tawh a mahse nangmahni thil tawn bik kha chu a mak bikna chhan chu khami in tawnna lai bawr vel ralah khanin sanghal kha a kar hmasa lawk vela i lo kap sanghal beng Sanghal nghal chang lian em em mai a beng kaw bawk si. Khang vel nen khanin eng nge hei kan Mizo thawnthu ah te leh mi thil tawn hrang hrang ah te pawh hian a nia. Kha khan inzawmna chu a nei deuhin ka ring a ni. Umm aia u te an ram vahpui te i ti mai ila aia u te ho ina pawh khanin Inzawmna chu a neih deuh chu an rin thu chu an han sawi ve nak nak lo a, khami tuma kal ho pawh khan maw. A inhnai vai ang reng si thil tawnna nen khan maw a. An rinhlelh theih tur ang khanin a sanghal kan sanghal kah lah kha a beng verh hei sanghal beng verh kap hi a kan khuai hian a beng verh kap hi an sawi awm hi ka la hre miah lo a, an rinhlelh theih tur awm ang khanin ai u ten an han sawi pawh khan a beng verh kha an han a hei chu a ramhuai vulh lai a ni an han tih fiamthu deuh thin kha a nia an sawi an sawi a mahse ka lo ring em em lem chung lo keimah pawh khanin mahse han khatia a hnu lawka han tawn chhunzawm chhoh takah kha chuanin. A ngaih bel theih mai loh maw le tiang ang tur vel a in zawm mai lo maw le tiang vel tur kha chuanin a rin ve theih tho Sawlai sawlai bawra ti mai ang ramhuai ti tawh mai la in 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 tawn vel lai chuan i sanghal kah vel kha i rilru a lo lang chhuak em lang Kan chhuak. tawn kan tawn lai bawr vel tak kha chuanin keimah chuan khatiang lam hrim hrim kha lo rin nachang kha engmah kha ka hre lo hrim hrim a maw ka rilru ah awm miah lo. Kha a tih lai bawr vel kha chuan a hnuah chauh khanin kan han sawi kan han sawi a ni thei tak ang a tiang vel chauh kha a ni mai. Engmah kha chuanin khatiang lampang lo rinna chang leh khatiang lampang lo ngaihtuahna lam hrim hrim kha ka lo nei lo ka lo phu lo. Khatiangah chuanin chu ngaihtuah chhuah kha a har tawh ang. Khanin u Rinchhana nen khan. Hlauhna khan mi kha hneh lutuk a maw? Sanghal lakah khan thalfang kha in thlah ve ve tiraw? An pahnihin an lo kap ve ve a sanghal kha tah khan. A vawikhatna ka kap a, ani khanin a rawn kap nawn ta maw? A nih chu. A thal thlah ve ve pahnih in va kal leh chiah bawk sia chu in tawng ve leh chiah bawk sia thil mak tak chu ni kan pahnih khan kan la hmu ve ve bawk sia maw a ramhuai ti tawp mai ila a ramhuai kha kan pahnih khan kan hmu ve ve hmai a nei lo hrim hrim a ramhuai a pawh khan maw hmel hmai kha a nei lo chutiang ang hmel chu pu tih pawh kha hriat theih chuang lo ta rawh kawr hak bawr awm ang kha hriat theih ni mai a a thawmhnaw hak leh a taksa dang te kha chu a kim vek A hmai chiah kha a kim lo. Hmai chiah kha a nei lo a. Chuanin keipawh khami vel in tawn kha atang khanin ka kal ka kal ve zeuh zeuh a mahni hian mara erawh chu kei chu motor ah te ania a glass glass hi chu ka up zia a ni chulai phei bulah chuan nang ni ang tawn kha chu ka tawng chiah lo nangin two wheeler chuanin mahni chuan a hrechiang tan chuan in thil tawn tawh lo hrechiang tan chuanin kal ngam mai mai na chi kha ni lo ve a khatiang kan tawng ve ang tih kha lo awm deuh a nia nang an ram vak dawn ta la sawi lai velah sawn i ngam ang em nang maiin tawng dawn lo ila chu ngam ang e khatiang tawn kha chu a chak awm lem loh a dik tak chuan thil chak awm tak chu ni lo Aw a vawiin chu hei nam thlak ti ti nuam tak mai chawlh laiin kan han hmang a minute sawmnga dawn kan chawl dawn a ni marawh chu a thlam buah a eng eng ngaihthlak a nuam a ka a bul tang hian sawi tha leh zauh zauh ang chu ka ti hial a ni kei chu a bul tang dap khanin ngaihthlak leh kha chak awm em em mai a. Tun thleng hianin mahni hian ka la tlan leh lo a kei pawh hi. A mahni a kal hi ngai ang tih hi ka hlau khawp a tun thleng pawh hian kal hi ka chak lo a mahni hi chuanin a thian ho chuan ka hlau tlung miah lo a. A mahni chuanin a theih chhung chu kal loh ka duh. Ani khawp ni e aw. Engemaw. Hmanlai pasal tha pawn an hlauh ber alawm. Sahrang an zam ngai lo. Ni e. Thla thla lakah thla vel hi an hlau zawk. Hetah rilru ah a lo khawih tawh thin bawk sia maw taksa nen. A lawmawm e. Ti ti ngaihnawm tak mai e thil tawn rapthlak tak kan ti dawn nge. Vawiin chu hei kan han ngaithla thei a a lawmawm khawp mai. Video chu kha ti chin kha ni phawt mai se thil tawn rapthlak dang tak tak te pawh sawi tur leh ngaihthlak tur kha a la awm nual a amah atang pawh hianin khami bik kha tun tum atan chuan kan han ti lang phawt ni se la aw min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e.